Hei boruak thiang nuam deuh mai Pathianin min pe a ni min atang khan thinlung tak hian a lawm veng veng mai a, khawvel mamawh Isua tih hi kan sawi fo thin a, Christmas ah hian Delhi khawpui ina a mamawh chu Lal Isua lo piang hi a ni tih hi a lang chiang hle in ka hria. Nimin atang khan kei phei chu ka phur khawp a, ka status deuh reng mai a, e boruak thiang nuam tak mai a hma zawng pawn kan dil in kan beisei thin a, sorkar lam pawhin theihtawp chhuahin artificial rain sur sur tir tum zawng te nen an rawn bei thin a, kawng engkim an hlawhchham a, amaherawh chu nimin tuk atang khan boruak an rawn thiang kuar mai hi Krismas a lo piang Lal Isua Krista hi khawvel mamawh a nih zia a rawn lantir a nih hi tih kha kei ka rilruah chuan a lo thawh ve dan a ni a, a nuam khawp mai a, chumi lawm te pawh chuan nih ka ring a, vawiin pawh hnam tin chi tin kha khawi hmunah pawn tam em em vek ringawt mai a, rawn hmanhmawh tehlul nen khan tlan pawh tlan chak leih thei loin kan awm a. An Diwali ah te kan awm mai mai asin mawle aw, lo awm ve mai mai thiam mula tha tur ania tih mai tur hi an ni a, amaherawh chu an chhuak sup sup mai a, nuam an ti ve ania nge. Tiang chu kan Christmas boruak a ni a, Pathian malsawmna lawmawm tak mai kan dawng a, hei kan sawi angin boruak thiang tak hnuaiah zalen takin nuam takin Pathian kan an be ho thei hi a hlu hle a ni. Pathian thu thianghlim ngaithla nghal ila. Vawiina kan thupui tur innghahna chanchin tha Mathaia ziak bung khat chang 20 atanga 23 leh bung 28 chang 19 atanga 20 a ni a, chu chu kan ngaithla dawn nia. Mathaia bung khat chang 20 atanga 23 Pathian thu i lo ngaithla ang u. Nimahsela chung thu chu a ngaihtuah laiin ngai teh, a mangah Lalpa vantirhkoh a hnenah a lo inlar a, Joseph, nang Davida fapa, i nupui hual Mari chu neih hlau suh, a naupai chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin. Fapa hring anga a hmingah Isua i sa ang. Ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a, a ti a. Tin, Lalpan zawl nei ka Ngai teh nula thianghlim chu a rai anga, fapa a hring anga, a hmingah Immanuel-a an sa ang, tia a sawi kha a lo thlen theihna turin chung zawng zawng chu a lo awm a ni. Immanuel-a chu kan hnena Pathian awm tihna a ni. Chanchin tha Mathai ziak vek bung 28 chang 19 leh 20 thu ngaithla ila. Chang 18 atang hian chhiar law law ila a tha awm e. Bung 28 chang 18 atangin, Tichuan Isua chu an hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin ngai teh u, kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Kan lehkha ti zawng kha English-a kan pek theih, gist kan tih theih ni sela a tha nge. Vawiinah hian kan thupui tur chu Immanuela tih kha a ni dawn a. Point thuma then a ni a, kan thupui hi hei Presbyterian sermon hi point thuma then hi a ni deuh zel mai a, nilai thupui bua kaihhruaina kan neih reng reng pawh hi point thuma then a ni a, thenkhat chuan a chhan chu Trinity ringtu kan nih vang a ni te an tia, amaherawh chu ni ber em a hriat chiah chuang lo a, tin thenkhatah chuan kan Bible ah hian hrui thum hrual chu a chat lawk lawk ngai lo ve tih te pawh a awm a, Kha mi hrui thum hrual entirna te pawh kha ni thei zel e te kan ti a, a ni thei vek mai a. Chu ai zawng chuan kei nia ka hriat chu point thum hi a ninawm lo tawk vel chiah a ni. Point khatna te point hnihna te kan han tia, point thumna luh dawnah a tawp ber atan chuan kan han tia, kan meng deuh kuk mai a. Khatiang kha a lo tha riau hian a hriat a, point thum hi a ninawm lo tawk a, chuvang chuan kan kohhranah hian kan uar a nih dawn hi tih tur hi niin ka hria a. Minute 40 vel an sawi tawh hnuah a pasarihnaah chuan la tih leh vel kha chu rilruah hian a lut thei tawh tak tak lo thin a. Chuvang chuan pathum hi a tawk vel viau a, chutiang chuan vawiina kan thupui pawh hi point thum a then a ni a. Chumi kan luh hma chuan tawitein Immanuel tih lai hi han sawi hawng hmasa lawk ta ila. Tawngkam pahnih, Hebrai tawngkam thumal pahnih inzawm a ni a, Imanu tih leh El tih a ni a. Imanu tih chu kan hnena awm, with us, tihna mai kha a ni a, El tih chu Pathian tihna a ni ve thung a. Tichuan, a lo chhuahna nizinah khan kan kan inkhawm hruaitu khan a rawn chhiar tawh a, Zawlnei Isai lehkhabu bung sarihah khan Juda lal Ahasa, Ahaza, dinhmun hlauhawm taka din laiin, do rawn a nih dawn laiin Pathianin chhinchhiahna dil turin a rawn ti a. Chutah chuan ani chu la luhlul hle mai, ka dil lo ang a ti a. Amaherawh chu Pathian chuan a hmangaih em avangin chhinchhiahna a rawn pe ta tho a. Chumi chhinchhiahna a rawn pek chu nula thianghlim a rai anga, fapa hring anga a hmingah Immanuela an sa ang tih kha a ni ta a. Chu chu Immanuela kan hmuh tan tirhna a ni a. A rawn chhuah dan boruak han thlir hian indona kara Pathian thlamuanna leh Pathian tanpuina lo lang tur chhinchhiahna a ni, Immanuela han tih hi. Indona kar, indona boruaka Pathian tanpuina lo lang tur, Pathian thlamuanna sawihawnna hming a ni tih te pawh kha lo hre hmasa ta ila. Tichuan, he thupui hi tunlai atan hian A relevant hle, a tunlai ṭiah ṭiah hle te pawh ti ila, chutiang zawng chuan a sawi theiin ka hria a. Kan khawvel dinhmun hi en ta ila, tisa leh rilru leh thlarauah indona hmunah hian kan awm mek a ni. Hei khawvel indona lo thlen dan zawng zawng kan hria, tunlaia khawvela ram inngur mek te leh inkap mek te, indo te, tin tun kum chhung phei chuan indo an tam zia kan hria a, khatiang kha kan dinhmun a ni a. Tin, chu bakah chuan rilru lamah indona hlauh nei turin Setana'n min tih thaih a te pawh ti mai teh ang, lungkham reng renga khat turin ah eng nge ni, anxiety kan tih ang chi te, kan panic attack han tih ang chi zawng zawng te, depression te a tam em em mai a, mental war hi a thleng a ni ringawt mai a ni kan tunlai khawvelah hian. Tin chu mai piah lamah spiritual war te pawh ti ta ila thlarau lam indona, rinna sawi sawp pawl, Lal Isua pawh rin tlak lo, Pathian a awm lo ti pawl, chutiang chuan indona hrang hrang taksa rilru thlarauah kan chutiang chuan min nuai mek lai a ni a, chutmi karah chuan vawiinah pawh hian Immanuela tih thupuia kan han hmang hi A tunlai hle mai kan mamawh dik tak pawh a ni dawnin ka hria a, chuvang chuan Immanuela kan neih hlut zia hi vawiinah hian zir chhuah theuh tum ila tih kha kan han insawmna hmasa a ni a ni a ni a ni. Le tichuan kan thupuiah kan thupui thenah kan lut ang a, a hmasa berah chuan sualin Pathian nen min dai danga awm dun thei kan ni lo. Tih a ni. Mihring dinhmun hmasa hi kan hria a, Pathianin mihring a siam lai khan a dinhmun hmasa chu famkim a ni tawp mai a ni. Nitin Pathian nena inpawl tlak, nitin Pathian nena leng dun tlak, perfect, kha a ni tawp mai a. Tin, kan Pathianin lei a siam hrim hrim khan, khawvel a siam hrim hrim pawh khan engkim mai kha a tha a ti vek ringawt mai a ni. A en a tha ti hle a tih kha a ni vek zel mai a. Amaherawh chu chutah chuan tlukna a rawn thleng ta a. Tlukna avang chuan thil a rawn danglam ta. Genesis bung thum chang 70 leh 80 ah chuan hei kan hmu ta a. Lei hi nangmah avangin an chhe dawngin a awm ta a rawn ti ta phawt a ni. Lei perfect kha, khawvel perfect kha, lei leh chhunga awm zawng zawng engkim mai a tha ber vek mai kha an chhe dawngin an awm ta a. Tichuan, hling leh buar te pawh a chhuahsak ang che, a ti ta a ni. Hemi hma zawng hi chuan Pathianin khawvel a siamah khan mihringte tina theitu hi a awm lo a nih ka ring. Hling te pawh la awm lo tihna a nia, hling a awm loh chuan thosi te pawh i awm bik hi a rinawm vak lo a ni te pawh ti mai teh ang. Mihring tina thei tur ang chi reng reng, thil tha lo lam reng reng kha chu a awm lo a niang. Mahse tluknaah chuan anchhia a lo chhuak ta a. Mihring thuawi lohna avangin an chhe dawngin lei chu a lo awm ta a, chutah chiah chuan hling leh buar te pawh leia thil nin awm leh thil tha lo chi hrang hrang mihringte tana hrehawm hrehawmna thlen thei tur ang chi kha a rawn chhuak ta zut zut mai a ni. Amaherawhchu chutih rual chiah chuan. Pathian chuan a anpuia a siam mihringte kan nih avangin mihringte kha hnawt chhuak tawh mah sela, mihringte kha hrem tawh mah sela a ngaihtuah zui zel a. Mihringte erawh hi chuan Pathian an zawng lem lo niin a lang a ni. An tal talin an tal mai niin a lang a, mahse Pathian ve thung erawh chu a awm hle hle thei lo. Tizawng hian ngaihtuah ta ila, Kan duh tak kan fapa emaw, la la naupang te mai hi misualin min kidnap sak ta sela, misualin min ruk bo sak ta sela, nu leh pa chu kan mu burh burh lo tawp ang tiraw? Kan ngaihtuahna engtin nge mama kha awm ang le? Tunah te hian a la nung ang em le? An sawi sa mek ang em le? Engtin nge an tih ang le? Khang zawng zawng ngaihtuah khan kan mittui a tla tla ringawt ang a, nu leh pa chu mang ang takin kan let kan let dawn a ni, muthilh a lang lovang. Chutiang chiah chu Pathian pawhin sual a tlu tawh, amah nena inthen tawh mihring fate min ngaihtuah dan chu a ni. Engtin nge a ni kha awm ang le? Engtin nge sualin a tih duh dah zui zel ang le? Engtin nge a hrem mek ang le? Chu chu Pathian rilruah chuan a khat mup mup a ni pawh ti ila kan ti sualin ka ring lo. Tichuan Pathian chuan a laka hrang tawh hnu, a laka ruk bo a awm tawh hnu ti mai teh ang, a laka kidnap tawh hnu te nen chuan intawh lehna, intawn lehna, inpum lehna an neih theihna turin theihtawp chhuahin mihringte a um zui a. Mihringte nen an inkara inzawmna siam leh turin theihtawpin a bei a, thuthlung hrang hrang a pe a, dan hrang hrang a pe a, mahse chung zawng zawng chuan Pathian leh mihring a zawm zo tak tak lo. Reilote atana inremna awm ve thin mah sela, inthawina chungah Pathian kha han lungawi ve zawk thin mah sela, a lungawi hlen thei chuang lo a. Pathian leh mihring inkara inzawmna pumhlum a awm thei tak tak chuang lo a ni. Chuvang chuan chutiang tak maia sual ina a dai dang tawh chu Pathian leh mihring inkar hi a lo ni ta a ni. A hma chuan perfect, a hma chuan famkima Pathian nena inzawm, tlukna vang erawh chuan Pathian nena inthen, chu chu kan dinhmun hmasa chu a lo ni ta a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan kan sualte ngaidama min awmchilh tur Immanuela a lo piang. Mihringin misual kan thlir dan langsar deuh mai chu pakhatah chuan sim sela aw tih hi chu ni ve ngei mai a, pakhat lehah chuan bo daih sela aw tih hi ni fo thin. Hei helaiah Delhi-ah ngei pawh hian ngaihtuah ta ila, a Mizo hnam ang zawnga timualpho thei tur khawpa tal pawl deuh hlek, talna deuh hlek, video viral hmuhnawm loh deuh deuh rawn nei fo ang chi, chutiang mi ho chu kan thlir dan chu engtin nge ni kha? Siam that a ngai tih chu kan hre ngei mai pakhatah chuan, pakhat lehah chuan welfare lam ten thawn haw mai sela aw, maw? Mizo a ti hmingchhia heti reng reng chuan kan hnam a ti hmingchhia, kan sakhuana pawh a ti mawi lo. Kha kan thlir dan pakhat a ni thei fo thin a ni. Chu chu misual kan thlir dan, mihringin misual, mi hnawksak kan thlir dan a ni fo thin. Amaherawh chu kan Pathian chuan chutiang zawng chuan misual a rawn approach ve ngai lo a, ti tawp mai teh ang. Misual nuai bo zawng hi kan Pathian duh dan a ni ngawt lo va. Zawlnei Ezekiel-a ka hmanga rawn sawiah phei chuan misuak sual thihnaah chuan lawmna reng ka nei lo a ti. A nun a hawisan a, a nun sual a hawisan a, a simnaah lo chuan a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan misual dah bo rik ngawt te, misual dah that rik ngawt te, misual tihhlum rik ngawt, misual chingmit rik ngawt hi kan Pathian lawm zawng a ni ve lo. Kan Pathian duh zawng a ni ve lo. Chu ai chuan Misualte ngaihdama siam thata nun thar pek hi kan Pathian duh zawng a ni tlat mai a ni. Chutiang tur chuan Immanuela, kan hnena Pathian awm tur chu, kan hnena Pathian cheng reng tur chu Pathianin min rawn pe ta a. Mathaia bung khata kan chhiar ang khan, ani chuan a mite an thil tih sual lakah a chhan dam dawn si a. Sual a tlu reng, sual in a bawh beh reng mai te kha chhan chhuaktu turin Immanuela chu a rawn piang ta a ni. Lei danah chuan tisualtu chu a phu tawk a rel sak a hrem mai tur a ni. Hei India ramah pawh hremna dan chi hrang hrang kan nei a, Indian Penal Code han tih IPC tih te pawh hei tun hnaiah vai hming deuhin an thlak a, Bharatiya Nyaya Sanhita tih maw ni, khatiang khan an han thlak a, tin CRPC kan han tih thin. Criminal Penal Code kan tih ang chi te pawh a awm a, tin Indian Evidence Code tih te pawh kha a awm a ni. Khatiang zel khan kawng hrang hrang misual man dan tur leh a phu tawka rel saka hrem dan tur kha a awm a ni. Mahse kan Pathian chuan chutiang zawngin misual a thlir ve si lo a. Hmangaihna nen a thlir miau avangin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kha a rawn chhuak ta a. Immanuela kan sual zawng zawng phur tura min rawn awm chilhtu tur mihring nun hi eng ang chiah nge maw lo nia, eng ang taka lo bawlhhlawh nge maw lo nia, eng ang taka lo sal tang nge a nih tih zawng zawng rawn pal chhuak turin Immanuela lo piang ta a ni. Ani chuan kan pheikhawk bun ang a rawn bun a, kan dinhmun ang a rawn luah a, kan nihna ang zawng zawng rawn pal chhuakin Immanuela chu kan hnenah a lo cheng ta a ni. Chu chu kan Pathianin kan sualte ngaihdama awm theihna tur leh chhandam kan nih theihna tur atana Pathian Fapa min pek dan chu a ni. Tin, engvangin nge Immanuela tih kher a nih? Kan hnena Pathian awm tih kher a nih? Rawn kal zawka min rawn chhan chhuaka min kalsan leh mai te hi ni ta sela, a tawk mai lo em ni tih tur a ni. Amaherawh chu kan Pathian chuan chu chu tum dan a ni lo. A dik tak chuan milian kan bula an awm reng chuan an dip a na a ni tiraw? Immanuela mi thianghlim Pathian Fapa sualna reng reng nei lo kha ka kianga awm reng chuan kei mi sual tan hian a hrehawm dawn lo mi? Mi fel deuh bula awm te chuan dik tak chuan kan insit ru chem chem a, nuam lo chem chem thin a ni. Chutiang chuan Immanuela mi fel famkim kha ka kianga awm ta sela a dip a van a awm ve tih mai tur a ni mihring tan chuan. Mahse kan Pathianin a Fapa min pek hi khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e tih kha a ni tlat mai a ni. Chuvan chuan ti dam tur chuan rawn kal zawk a rawn tih dam ringawt kha tawk a ti lo a. Chhandamna hi event a ni ringawt lo a, vawi leh khata thil thleng a, zo nghal duak a ni lo a, process a ni a, chhunzawm zel tur a nih avangin Immanuela chhandamtu kha engtik lai pawhin kan kianga a chen hi a tul ta a ni. Kan Pathian hian Immanuela min pek hi min dem tura min pek a ni lo a, ro min rel saka thiam loh min chantirtu tur atana min pe a ni hek lo a ni. Chu ai chuan misualte min ngaidam a, misualte min chhan chhuak a, min chen chilh a min siam tha zel turin Immanuela hi min pe a ni. Tin, chu bakah chuan Immanuela kan hnena Pathian awm hi a hlut em em na chu kan sual thupha chawina a ni. Kan ukil a ni nghal bawk a ni. Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang khat leh chang hnihah khan tihian kan hmu a. Tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnena min sawipuitu, advocate, tih a ni hei hi. Pa hnena min sawipuitu Isua Krista mi fel chu kan nei e. Ani chu kan sualte thupha chawina a ni. Keimahni sual chauh ni lovin khawvel zawng zawng sual thupha chawina pawh a ni. Kan thupha chawina thil pek kha a lo ni zui nghal ta nih chu. Tin, ukil tha ber, advocate tha ber, Pathianin Immanuela min pe bawk a ni tih hi vawiinah hian i hre teh ang u. Chuvan chuan vawiinah hian nang leh kei hian enge kan mamawh kan tih chuan Lal Isua Krista zarah misual ngaihdam, Immanuela kan hnena awm zarah misual ngaihdam kan nih inpawm, inpawm nawn leh thin a, inhriat nawn leh thin hi kan mamawh a ni. Misual ngaihdam kan ni, ngaihdamna chang tawh kan ni tih hi vawiinah hian ho inhre thar leh vek teh ang u. La ngaihdam loh, ngaihdam hma bak ang chauha kan inhriat chuan nun a hahthlak thin. Amaherawh chu ngaihdamna chu tunah pawh chang tawh, la chang zel tur, nakin thlenga la chang zel tur, chatuana la chang zel tur kan nih hi inhria ila, chutah chuan nun a hahdam thin a ni. Ngaihdam kan nih kan inhriat chuan lawmna a lo thleng a, Tin, danglamna a lo thleng bawk, nun danglam a lo thleng thin. Lal Isua hun lai khan ui renu an rawn man a, a ke bulah an rawn hruai a, kha nu kha an man chiang awm khawp mai. Kan Bible-ah pawh a ui re lai takin an ti, an phawk ni ngei tur a ni. Hatianga an va pawh then pawh kha ni chawp hial mai thei. A ui re lai tak an man kha a ti sual chiang lutuk. Isua ke bulah an rawn hruai ta a, den an chak em em mai a ni. Juda pa ho khan lung an hum fur tawh aniang tih tur khawp khan an awm a ni. Den hlum an chak lutuk. Mahse chutah chuan Lal Isuan a lo chhan chhuak ta a, chhan chhuah dan chu kan hriat vek kha. Tichuan, miten an kal kiansan hnu chuan uirenu chu Isua kiangah la awm reng a. Lal Isua'n, Hmeichhia tuman thiam lo an chantir na che nge? an ti a. Chantir lo Lalpa, tiin an chhang a. Chutah chuan Lal Isua chuan, Kei pawhin thiam loh ka chantir lo a che. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh. Kal la, tun hnuah tisual leh tawh suh. Ngaihdamna zuitu chu nun danglam a ni ta a ni. He uire nu hi a uire leh ta, a tlusual leh ta tih hi khawiah mah record a awm zui ta lo. Chuvang chuan a tisual zui ta lo nia a ngaih theih a ni. Chuvang chuan vawiinah hian tunah hian sualna kan pai mek mai thei. Hei Delhi khawpuiah kan awm a, kan chin inhriat vek a har em em mai a, kan inluah te, kan awmna hmun te inluh chhuah vek a har em em mai a, engtin nge kan awm inhmuh phak reng a ni lo. Kan lo sual ru reng em? Pathian pawi kan lo khawih ru reng em? Pathian duh loh zawng deuh nun hi kan lo nunpui ru reng em tih pawh vawiinah hian ngaihtuah tham tak a ni ang. Chutiang lo nunpui mek pawh chu kan awm ngeiin ka ring. Tin a ruk te a mahni pawh inthiam lo. Tuna ka awm dan hi chu dik chiah lo mawle, ka nu leh ka pa te hi chuan min hria se lang chuan hetianga ka nung hi chu an rem ti bik miah lo ang mawle. Tin kan Pathian pawh hi a lawm chiah lo ang mawle ka awm danah hi chuan ti guilty feeling nei tlat, mahni inthiam lo ru tlat vawiinah hian kan awm in ka ring kan zingah hian. Chutiang chu kan lo awm a nih pawhin Vawiinah hian in mamawh chu kan mamawh dik tak chu Immanuela, kan hnena Pathian awm, misualte min ngaidam tur leh misual min ti danglam tura hi, misual min thlak tura hi, misual hnena danglamna thlentu tura hi, chu chu kan mamawh a ni. Lal Saula Israel lal hmasa ber kha Samuela hnen atanga kal leh dawn khan Samuela'n zawlnei fate ho a tawh tur thu a hmu a, a hrilh lawk a. Chutah chuan Pathian thlarau i chungah a lo thleng anga mi danglam daih i lo ni tawh ang a tih kha. Khalai thu kha ropui hian ka hre thin. Vawiinah pawh hian danglam daih mamawh in awm em? Heti reng renga ka kal zel hi chuan engtikah maw chuan hrem hmunah ka la lut ang mawle. Engtikah maw chuan ka la mual pho ang mawle. Engtikah maw chuan chhiatna hi ka chungah la thleng ang mawle ti mek kan lo awm a nih chuan vawiinah hian Immanuela kan hnena Pathian awm hi hawh u. Hei hi ka mamawh dik tak zawk chu a lo ni. Zu aia ka mamawh a ni, sex aia ka mamawh a ni, ruihtheih thil aia ka mamawh chu Immanuela zawk hi a lo ni tih hriain Chumi lam zawk chu ho i hawi nasa teh ang u. Chutah chuan mi danglam daih nih theihna a lo awm a ni. Mi bawlhhlawh kha mi thianghlim nih theihna a lo awm a ni. Mi thianghlim Augustine-a chanchin te pawh kan hre tawh thin. A tirah chuan mi bawlhhlawh a ni. Tenawm lutuk, sex lamah pawh, ruihtheih thil lamah pawh, kawng engkimah KS kawp ching khatiang kha a ni. Mi tenawm lutuk a ni. Mahse, khawvelin a hriat dan chu mi thianghlim Augustine-a tih a lo ni ta daih mai. Engvang nge kan tih chuan Immanuela a hnena Pathian awm kha Augustine-a khan sex aiin a thlang zawk, zu aiin ruihtheih thil aiin a thlang zawk a, chuvang chuan Immanuela thil tih theihna zar a zo a, mi danglam daih ah a lo chhuak ta mai a ni. Vawiinah hian chu chu mamawhtu keini zingah pawh hian kan awm ka ring. Chuvang chuan haw um inthlak danglam theitu awm chhun chu Immanuela hi a ni tih i hria ang u. Tin, khawpuiah kan awm a, India ram khawpuiah hnathawk te lehkha zir ten kan awm a, kan tul em em a, inkhawm reng te pawh hi kan hman kim vek lo tih a chiang reng mai a ni. Chuvang chuan inkhawm tur pawh hian kan induhsak viau rual hian Mizorama kan inngen thin leh kan insawm ngawih ngawih thin anga inphut nat hleih thei pawh hi a ni lo. Amaherawh chu tunah pawh hian vawiina helai lo pungkhawm zawng zawng te pawh hi kan inchah duh chu kan thlarau lam chawmna i ngaihthah lo ang u. Tisa thilah ringawt, hnaah ringawt i lo inhmang zo ange. Sum khawlah ringawt khan i lo inhmang zo ange. Zirna leh thiamnaah ringawt khan i lo inhmang zo ange. I thlarau chawmna lam kha lo ngaihthah suh ang che. Engtin nge private devotion kan kalpui? Engtin nge Bible chhiar leh tawngtai kan neih thin? Darkar khat te tal hun kan inpe thei em? Ni khatah a nih loh pawn kar khatah pawh. Chutiang tal te pawh chuan fak hla sakna turin Kristian hla bua mi hla pakhat tal sakna tur hian minute thum minute li lek te i inpe thei em? Khang hmang te khan haw u, keimahni thlarau lam hi siam thara awm zel theihna turin, Immanuela keimahni a chen zel theihna turin kan thlarau chawmna tur pawh hi ho i ngaihtuah i ngaipawimawh zel teh ang u. Mi tam tak hi chuan kan hre viau niin ka hria a, amarawh chu engtiang takin nge kan hman tangkai ka hre lo. Hman deuhah khan mi pakhat thi a ruang kan thawn haw kha. A room-ah a chanchin a ngaihnawm viau loh ang ai khan a room a han luh khan a khum bulah awlsam taka ban mai theih turin Holy Bible a lo dah ve ran mai a. Rilru a khawih khawp mai. Ama chanchin lam chu a ngaihnawm lutuk lo, mahse a khum bula ban phak renga a dah kha chu a hmang tangkai ve ngem aw tih hi min ngaihtuah tir nasa hle a ni. Eng pawh ni rawh se, tu pawh ni ang u, eng mi pawh, eng hnathawk pawh ni ila, eng zir mi pawh ni ila, kan thlarau lam chawmna hi ho i ngaihthah lo ang u. Tisa thilah ringawt hian i ral reng reng lo ang u. He khawpuiah hian min ei ral theitu tur a tam em em tih a lang reng mai a. Eng sual zawng pawh eng kawng pawh zawh dawn ila a awm vek a ni tawp mai a ni. Mahse chung laka min chhan chhuak zel theitu tur misual min chhan chhuak a, misual min ngaidam a, misual nun min thlaksak theitu tur Immanuela chu kan hnenah awm a ni tih hi vawiinah hian i hre reng teh ang u. Tin, kan hnena awm hian danglamna thlen thin. Mizo hnam ang zawngin tawitein an lut lawk ta ila, Mizote kan changkan zia hi A hmuhnawm hian ka hre thin. Mahni lawk khan Synod inkhawmpui hmangin kan han haw a, Mizoramah kan han kal a. Ka thlir ka thlir thin, mi reng reng mai hi Aizawl khawpuia leng vak vel ho reng reng kan hmuh theih kha en maia mi tawp lutuk, mi bal lutuk kan tih ang chi hi hmuh tur reng reng hian awm loin ka hria. Mitdel kawng sira zai mai mai pawh kha Mi tenawm tih khawp tur ang hi pakhat mah an awm lo, ṭawp chhe lutuk hi tumah hian awm reng reng lo mai a. Mizote kan lo van changkang teh lul em tih hi min ngaihtuah nasat tir a ni. Tin, kan smart em em mai a, kan hmel te pawh hi a, tunlai mi te hi chu te pawh han ti deuh kher ila, in hmel te pawh hi a ṭha sawt em em mai a ni. Ti leh pek thin teh ang. Tunlaiah chuan hmelchhiat a theih hleih tawh, a tih hleih theih tawh lo an tih te pawh hi a lo dik a nih dawn hi tih mai tur hian a ni. A tute mai pawh hian nalhin an hmeltha em em, an smart em em vek mai a ni. Engvang nge niang le aw, heti tak maia Mizote kan standard a san na chhan hi, tin tisa thilah khatia physical a kan lan danah mai pawh a ni lo, mental lamah, morally lamah pawh hian a ni tho a ni. Kan rilru thleng hian a changkang a ni. Hei heng lai hian kan awm a, in hria angin hmu thin. Mi tam takin a kan experience kan nitin hmuh a ni. Kawng peng thuamah tak Mizo hian passenger kan drop ngut ngai lo ang tiraw mite dang turin. Khatiang ang chi hrang hrang ang te manner hre lo deuh deuh a motor khalh te hi heng ah hian van tam tak em aw. Ka ti thin a vai tawng ka thiam lo te hi ka van nei nge maw an van nei ni te hi ka tia. Hauh tur hi ka ngah hian ka hre lutuk a, a chang leh a, Delhi ah hi chuan tank khalh hi chak awm ber a ni tih mai tur hi han rah pawp pawp mai chak awm hian tam thei lutuk hian ka hria a, enga ti nge heng zawng zawng te hi ka ti, an tam vang a mi ti la tam vang ringawt in hetiang a awm lo ang. Immanuela kan hnena Pathian awm hi an neih ve loh vang hi aniang a, tisa thil tak pawh an chawp em em ni, an puithiam te ka ngaihtuah thin, khabe hmul ten an zuah balh hmel em em mai a, kawr lah ni se an puan an bah te lah a balh hmel em em vek mai, an ngal thleng in engkim mai bal lutuk chawp lutuk in an puithiam te pawh an inthuam a, heng zawng zawng te enga ti nge aw an van changkang lo an sakhua hi sakhaw chawp tak a nih hi a tih mai tur hian a awm a ni. Engati nge khetiang hi kan nih ve si lo? Immanuela, kan hnena Pathian awm hian min ti danglam a ni. Chu chu chiangin ka hria ni thin a na. Kan hnena awm a zirin danglamna a lo thleng thin. Chuvan chuan tunah pawh hian Immanuela neitu kan nih hi sual ngaidamtu a ni a, mi sual min ti danglamtu a ni a, mi tawp min min ti thianghlimtu a ni a, mi bal min ti faitu kha a ni. Hnam changkang lo min chawi kangtu a ni. Mizo history ziaktu pakhatin a ziah nuih zatthlak deuh bawk si, ngaihnawm lo deuh bawk si chu Mizo naupang tun hma chuan an thi nasa lutuk naupang an rawn ti khan an an piang a, an an enkawl sei lian chho ve dawn a, naupang chu an immune system a lo la chak bawk si lo a, an thi zawih zawih mai a ni an ti thin a ni. Kawtha lo te tuihri ten vei a ti khan eng eng emaw an vei a an thi phuk phuk mai a ni. Chutah chuan Mizo history ziaktu pakhat chuan Mizo naupangte chu an thi nasa lutuk a, thi ve thei lo chauh an dam chhuak tiin a ziak a ni. Damchhuak ho kha chu thi thei lo ah a ngai hmiah mai a ni. Kan balh vang, kan hnam la changkan loh vang kha a ni. Amaherawh chu tun dinhmunah erawh chuan kan va changkang ta si em. Hei hi engvang nge kan tih chuan a chhan bulpui ber chu kan hnena Pathian awm hian min ti danglam a ni. Misual kha min thlak a ni. Hnam mawl kha hnam changkangah min siam a ni. Mi â kha min ti fing ta a ni, mi ṭawp kha min ti thianghlim ta a ni. Chuvang chuan Immanuela kan nei hi tisa thil takah leh tunah pawh hian kan va chen em tiraw? Tunah pawh hian kan va ṭangkaipui tak em? Chumi ṭangkaipuitute chu vawiina lo kal te hi kan ni tih hi a lang chiang reng a ni. Leh tawp berah kan point hnuhnung ber tur atan chuan Kristan khawvel tawp thlenga min awmpui a tiam. A tir lama kan sawi ang khan tunlai khawvel hi tisa indona, rilrua indona, thlarau lama indona chutiangah chuan kan leng mek a ni. Hei a bik takin kum inchhungah phei chuan keini ram ngei pawh indona in tikhan min an nghawng a, Operation Sindoor tih te kan hria a, heng laiah te pawh thenkhat chuan rawn ral tlan a, Punjab state atang te pawn an rawn ral tlan a, tin helaia awm mek te pawh Mizo te ngei pawh hostel a awm thenkhat te pawh Delhi khawpui a hlauhawm ang tiin an chhung ten an rawn la chhuak a, Mizoram lam thleng thleng a hruai haw te pawh eng emaw zah an awm a nih kha. Indona khan min nghawng ve hle mai tiraw. Chutiang dinhmunah chuan keini ram ngei pawh kan an ding ve ta. Mahse ti hian Pathian zarah remna a lo thleng zel a, indo chuan a zual lam a pan lo a keini ah chuan. Mahse heti mek lai hian ram tam takah erawh chuan vawiin pawh hi lawm hlei thei lo khawpin an awm ang. Chutiang chuan ram leh ram in ngur, ram leh ram in do kuminah hian chutiang indona avanga nunna chan zawng zawng chu chhiar dawn ila an tam ngawt ang. Chung karah chuan kan awm mek a ni. Tin kan sawi ang khan Khawvelah kan awm a, harsatna hrang hrang a lo thleng a, natna nen te pawh kan indo a. Natna chi hrang hrang a tam em em. Hei vawiinah pawh hian nichina kan ziaktu pawn a rawn puan ang khan kan kohhran pawh damlo te ah kan han luang chhuak a. Damlo mi eng emaw zat helaiah hospital rawn bel pawh kan nei kan nei ta zut zut reng a ni. A hma kha chuan theih hram chuan Mizoram lam atanga lo kal dam lo te hi lo tlawh kim a, tawngtai sakna lo hman kim hi kei pawn ka tum thin a, theih tawpin ka tang thin a, tih kim chu a har lutuk. Tun hnaiah phei chuan a ngaihna a awm tawh lo a nih hi tih tur khawpin a hlawp a hlawpin dam lo hi helaiah Delhi a rawn inenkawl tur hi kan thahnem ta. Natna nen te pawh hian kan indo zel dawn. Mahse heng zawng zawng karah pawh hian haw u, Lal Isua Krista khan khawvel tawp thlenga min awmpui a tiam a, Immanuel-a neitu kan nih hi vawiinah hian i lawm zel teh ang u. Natna karah pawh Lal Isua Krista kan hnena Pathian awm hi a awm a ni tih hi vawiinah hian a taka temtu leh a chhawrtu ni zel turin Kohhran hote ho inbuatsaih zel teh ang u. Natna tuar mek te pawh chutiang chu kan awm ang. Vawiinah hian Lal Isua Krista, Immanuela kan hnena Pathian awm hian engkim hi a hneh zo tawh a, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh a ti a. Tlukna avanga khawvela chhiatna lo awm, natna leh a ken tel dang zawng zawng pawh hi Lal Isua hian a hneh zo tawh a ni. Amaherawh chu he a hneh zawh dan, Lal Isua'n damna min pek dan leh min awm chil avanga damna kan chan erawh hi chu hriat thiam a pawimawh khawp mai. Isua'n, Khawvelah hian hrehawm takin in awm thin, nimahsela thlamuang takin awm ro keiin khawvel ka ngam ta a tih hian thosi zawng zawng ka ti bit ta tih lam a ni lo. In khua sik tawh lo ang, in lu a na tawh lo ang, in pum a tha lo tawh lo ang tih lam a ni lo. In hrisel vek tawh ang, in tarmit te pawh vuah ngai tawh lo ang, in mit pawh fim leh vek tawh ang tih lam a ni lo. Lal Isua'n natna zawng zawng a hneh dan hi, heng natna zawng zawngin a a tih boral theih loh nun kha, chatuana nung tur nun kha, natna ina a khawih chhiat phak tak tak loh nun kha min pe a ni. Chu chu kan hmuh thiam hi a pawimawh hle in ka hria. Hman deuhah khan Mizoram Mizoram lama mi mi pakhat hi Burma ramah khian a han kal a an tia. Pathian thu an tlang au pui a. Chutah chuan Burma sipai ten an lo man a, khawngaih permit an tia. Ani chuan chanchin tha Markazia ka chhiar a keu a, Lal Isua thupek khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u tih hi hei hi ka permit a ni a tia. An vaw nek mai a ni. An lo ngai thei lo nasa mai khatiang kha permit an lo pawm lo Burma sipaiin an vawn nek a tichuan tanin an dah lut ta. Tah chuan tanin a lo awm sa pakhat chuan, E thianpa, an va vawn nat che em ve aw lo ti a. Mahse chu pan a chhanna chu, E na lo ve le, Burma sipai ho vuak nat zawh loh nun hi Lal Isua'n min neih tir tawh alawm a ti daih mai. A va pui em aw tiraw? Ngaihtuah teh ang aw, he leiah hian kum za pawh tling lo dam turin ti hian kan awm a ti mai teh ang. Kum za kan dam tlin ka ring lo vawiin ami te hi. Chumi hun chhung chauha khawsik rehna tur atan chuan Lal Isua hi a lo kal lo. Chumi hun chhung lek atana cancer tihdamna tur atan chuan a lo kal lo. Chatuana a piah lama chatuana nun kan neih nan leh chatuana kan damna turin Immanuela hi kan hnenah a lo cheng a ni. Chu chu kan hmuh thiam a pawimawh hle in ka hria. Tunah hian kan kum te hi chu han chhiar ila, tam tak pawh hian han ngaihtuah ila. Kum za dam tur vawiin a mi ah te hian kan awm ka ring chiah lo. Mahni kum theuh han chhut ula, tuna in kum zat ang chiah khan belh leh teh u. Tuna kum 40 ni mek khan kum 40 dang an belh leh teh, kum 80 i ni tawh ang. Tah chuan i la dam ang em? Tunlai mite kan thi hma sawt ropui mai bawk sia. Kum 80 i nih hunah chuan Delhi ah hian hmuh tur i awm tawh lo mai thei aw. Delhi chauh a ni lo, Mizoram ah pawh leilungah hian hmuh tur i awm tawh lo mai thei, an phum bo daih tawh mai thei che aw. Chu kum rei lo te chhung te chauh a he taksa tih dam pik piak rik ngawt thil a Lisua lo kal chhan a ni lo a. He kum rei lo te piah lamah hian chatuan a awm si a. Mihringte ah hian Pathian chuan chatuan a dah si a, chu chatuan ah chuan hrehawm reng reng a boralna hmuna in awm lohna turin, kan awm lohna turin, chatuan a kan damna tur leh nun kan neihna tur zawkin Immanuel-a kan hnena Pathian awm hi a lo kal a ni. Chuvang chuan kan Pathian thlir dan hi tawmpui ila kan vui vai lo ang. Pathian thlir danah chuan chatuan atana tih dam hi a duh zawk a ni. He leiah ringawt a ni lo. Tin, he leiah ngei pawh hian a tih damna chu chan theih a ni. A bo vek kan tihna a ni hauh lo. He leiah ngei pawh mi tam takin an chang tawh. A changtu zingah keini pawh kan lo tel ve tawh ngei ang. Chuvan chuan tun hunah pawh hian kan Pathiana damna awm hi chan thei a ni a, Immanuel-a'n min awmpui avanga damna lo thleng tur, he damna lo thleng mek a pawh hi he leiah pawh kan chang thei, chatuan pawhin a changtu kan ni zel dawn a ni tih hria ila, natna karah i vui mai lo ang u. Pathianin thil tha zawkin min hmuak a ni tih hi i hre reng teh ang u. Tin, thih dawnah te pawh Immanuel-a neitute Pathian awmpuina changtu tam tak lungmuang deuh deuh chanchin hi sawi tur a awm tawh thin. Putar pakhat thi tur phei chu a tu leh faten an an ko harh leh thin a, a rawn meng leh a, Min ko harh tawh suh ang cheu aw, ka kalna tur a nuam lutuk a ti tawp mai a ni. Chutiang khawp hial chuan Immanuela vanga thihna pawh hlau lo an lo awm tawh thin. Tin chu chumi piah lamah chuan chu lo lehah chuan hei sawi tel ka duh, mental war hi ti mai teh ang. Rilru lam indona khawvelah kan awm a ni tunah hian. Rilru lama harsatna tam tak tawkin hlauh ngah reng rengin, mai anga mai anga ti reng rengin chumi hlau leh chumi dawn reng reng chuan mi tam tak chu kan stress a tiraw, kan rilru a hah a, kan tawt a, lungkham kan ngah em em mai a ni. Ka hmel tha lo mai anga, ka nalh lo mai anga, ka hlawhtling lo mai anga, miten min hmusit mai anga, ka mualpho mai anga, Ka boral mai anga, ka thi thut mai anga, a va tam tak em tiraw lungkham tur hi. Chutiang karah chuan kan awm a ni. Mahse chung zawng zawngah pawh chuan maw Immanuela hi chhanna chu a ni. Isua Krista kan hnena Pathian awm Immanuela hi chhanna awm chhun chu a ni tih hi vawiinah hian ho i hre zel teh ang u. Nasa takin panic attack hi ka nei thin tawh a, ka chanchin ka sawi zauh zauh tawh a, inhriat hnu pawh nia then chuan inhre lo ang a. Kum ruk chhung zet mental problem ina a tih buai ka ni a, 2013 atanga sawmpakaw chhung khan thi mai tur te hian ka indah tam em em mai a, thaw leng lo, thaw seng lo a buai hian ka tam ka tal nasa lutuk a ni. Amaherawhchu. Pathian thu thu a nih zia hi ka hmu chhuak chiang ve hle hian ka inhria. Thih te hi thih leh dam te hi Pathian thu thu a lo ni a, Pathianin a hun a tihah chuan a lo thleng mai dawn a ni. Keiin ka lo hlauh lawk chiam avanga thi thei ngawt kha ka ni lo. Pathianin thi tura min tih hun a thlen hma chuan chuvang chuan lo chi ai chiam chiam hi a tul ta lo tiin thinlungah ngaihtuahna lamah Pathian thlarauin min pawl niin ka hria. Tin chu mai piah lamah kan thi dawn a nih chuan engang pawn dam tum mah ila, dam kha engang pawn khel mah ila, khawvela doctor thiam ber ber te pawn min enkawl mah sela an liam leh tho a. Chuvang chuan thi leh dam thu hlai chuan Pathian thu thu a ni a, Pathian kut a tluk luh mai hi a ngai a, lo hlauh lawk a, lo lungkham lawk chiam chiam a, lo intih buai vak vak hi a tul lo. Pathianah innghah ngam mai hi a lo tha ber a ni. Pathianin kan tana tha tur ang berin min rel sak ang tih rin ngamnaah hian hahchawlhna a lo awm a ni tih hi hmu chhuak chiang hle in ka inhria a ni. Michael Jackson-a chanchin kha kan hre kan hriat hnu theuh a nih ka ring a, King of Pop tih khawp hial a khawvel ina a hriat kha a ni a. Kum 150 dam tum a ni an ti Michael Jackson-a kha. Chuvang chuan a inchhungah khan doctor super specialist panga kha a engtik lai pawn a chhawr reng mai a ni, a ruai reng mai a ni an ti. Sorkar hnuaia thawh aiin a hlawk zawk a ni ang kha ngo pawh kha lungawi takin Michael Jackson-a inchhungah khan an thawk mai a ni. Tin a ei leh in tur zawng zawng laboratory ah test vek a ni a, an test fel vek hnuah engmah inhal a awm lo e, engmah pawi a awm lo e, toxin engmah a awm lo e hetah hian an tih hnuah a eiin a in chauh thin. Tin chu mai a ni lo, a a taksa organ failure a awm palh thei, a kal a lo fail thut thei, a tin hetah a thin te pawh thlak ngaiin a lo awm thut thei, thisen pek te pawh a lo ngai thut thei, a mit pawh Thlak ngaiin a lo awm thut thei. Khang zawng zawngah khan organ donor tur kha an taksa bung phal taka pe theitu tur kha mi hrisel rual kha eng emaw zah a kawl reng bawk a ni. Michael Jackson-a kha pui khawp mai. Tichuan kum 150 dam tumin a inbuatsaih a ni. Mahse maw, a thu a nih loh zia chu kan hriat kha tiraw. 2009 June ni 25 ah Thawk a buai thut a ti khan super specialist rual te chuan an an chim nghal tak na a, khi lam khian a tawk a tih chuan a tawk a ni mai ti khan a kal ta mai a nih kha. Chu chu a lo ni, chuvan chuan engkim neitu, engkim mai hi a kutah awm a ni, Immanuel-a kutah hian a awm a ni tih hria ila, chumi neitu kan ni chu ho u i thlamuang ang u. Keini chu Pathian neitu, Immanuel-a neitu kan nih hi vawiinah hian kan va van nei tehlul em? Dam ngam lo, dam hlau te kan lo awm mai mai ange aw. Ka dam reng chuanin a ka hma bak a thim tleuh, a thim tlatin ka hria lo ti te kan lo awm mai mai ange. Chutiang mite pawh chuan vawiinah hian Immanuela nen, ka hnena Pathian awm nen hian na kum pawh hi ka hmachhawn dawn a ni. A kum leh pawh Immanuel nen ka hmachhawn dawn a ni. Keimah Pathian awm nen hian naktuk pawh i ka hmachhawn dawn a ni ti zelin thinlung huaisen ni nei teh ang u. Keimahnia awm a awm awm a zir zel hian kan huaisenin kan dawi thei. Keipui hliam hi hmachhawn dawn ila chem tum nen chauh chuan kan dawi ang, kan ngam lo ang. Mahse AK 47 silai tha tak mai kan kut a awm ta selang chuan engmah kan hlau lovang tiraw, tlir pep pep mai dawn a ni. Chu chu ni a nuam ngawt ang. Keimahnia awm a zir zelin kan huaisen thin. Vawiinah hian Immanuela kan thupui hi kan hnena Pathian awm, i hnena Pathian awm, engkim ti thei, engkim ngamtu a ni a. Natna zawng zawng chunga thuneihna neitu a ni a, thih leh dam chunga thuneitu neih thuneitu a ni bawk a. Chu chuan a awmpui reng dawn che, min awmpui reng dawn. Lungngaihna kan tawh hunah pawh kan lungngaih changte, kan rilrua tawt up Up chang te pawhin min hriatpuitu a awm reng dawn a ni tih hi vawiinah hian i hria ang u. Tin, chu bakah chuan tawp bera ka sawi duh chu spiritual war hi, hei hi sawi tel hram ka duh. Thlarau lam indona hi, indona karah Immanuel-a hming a rawn chhuak kan tih ang khan he indona kan awm mek na hi kan hmu theuhin ka ring. Khawvela atheist kan tih ho, Pathian sawi sawp ho, Pathian awm ring lo ho an rawn pawng tulh tulh zel a. Chung rawn pawng tulh tulh te chu mi fing leh zir sang thiam tak tak te an lo ni a, mi tam takin an thu leh hla kan ngaisang a, kan awih kan awih sawt ta hle mai. Thenkhat nun a hruai sual mek a, chutiang chuan thlarau lam indona, rinna tluksanna, keimahnia rinna awm rawn tih chhiat tum hian, rawn sawp chhiat tum hian khawvelah indona a awm mek a ni. A chang phei chuan a bet zawk te kan ang thin khawp mai. Kristian ten kan hnial hneh hleih theih loh zawk lek lek te pawh hian awm a mawni tih mai tur an ni. Tin, bakah Anni chu Pathian an ṭih tawh lem lo avangin ṭawngkam chhe em em mai pawh an duh ang tawka ṭawngkam mawi lo pawh min hman khum thei a. Keini erawh chuan kan hnial ve na kan ṭawngka chhuak chu chi a al khawngaihna tel ni fo rawh se tih kha kan thinlungah a awm reng si a, chuvang chuan ṭawngkam chhe lutuk nena han beih kha kan duh ve ṭhin lo. Chung vang te pawh chu niang, social media inhnialna chi hrang hrangah te an titi hona hrang hrangah te pawh A hnehsawh zawk a nih hi a, a ni hi. A ni hian a chungtlak zawk a nih hi a. He atheist pa hian he pastor hi chu a chungtlak zawk a nih hi a. He theologian hi chu a chungtlak zawk a nih hi a tih mai tur chutiang chuan lo awm thei tawh thin. Amarawh chu vawiinah hian haw u, i hre reng teh ang u. Immanuela kan hnena Pathian awm hi a thi ngai lo aw. He kan hnena Pathian awm hi thawnthu mai a ni lo aw, phuahchawp mai a ni lo aw. Mi tam tak ten an nunna an lo hlan ral phal tawh, an lo mar tarpui ngam tawh. Tin, khawvela lei lal ten nasa taka hup ral tuma an lo beih tawh, an hneh theih ngai loh Immanuela a nih zia hi vawiinah hian hre thar leh ila. Rinna kawngah sut nghin mek in lo awm ve nih pawhin, inrinna indona a sut nghin mek in lo awm ve nih pawhin, vawiinah hian i tawngtai chhanna i duh ang a i duh anga lo thlen nghal lo avang khan Pathian hi a awm ta lo tih lam a ni lo aw. Pathian chuan perfect timing a nei. A hun a tih takah a rawn chhang che ang a, chu chu i tana hun tha ber a ni zel dawn. Chumi chu lo nghak hram hram thin rawh. Tuna ka dilna min chhan lo avang hian kan Pathian hian min theihnghilh ta tihna ni reng reng lo. Cancer natna ka vei ve hma khan kum ruk zet mai mental problem in min tibuai ka tih kha ka sawi tawh kha. Khatih lai khan ka hlauin ka dawi em em mai a, Aizawla ka pi phei chuan nang hi chu aw doctor ten i cancer ti ta che sela i phuhlum dawn thei ang a min ti thin. Ka dawi a ni. Hlauhawm awm miah lo ah hlauh tur ka zawng thin a ni. Amarawh chu 2019 April thla ah mak tak maiin ka mental problem zawng zawng kha ka pa ina ka lu chunga kut nghata min tawngtai sakna kaltlang hi niin ka hre ta ber a ni tun hnu ka chhut let hian. Chumi kaltlang chuan tihian tih damin ka awm ta a. Ka mental problem zawng zawng a kiang duak mai a, chu chu April thla tawp lam a ni. May thla Aizawl kan zu kal a, tah chuan cancer ka nih min hmu chhuak leh ta a. Mahse cancer tih an rawn lan khan hlauhna pakhat mah a awm tawh lo. Engmah dawi zep nei ka nei tawh lo, mut theih loh vawi khat pawh ka nei lo a, chaw ei tui loh vawi khat pawh ka nei tawh lo a ni. Pathian chuan a hun a tih kha van hre dik tak em ka ti. 2013 atanga ka buaipui tawh kha 2019 April ah min ti dam a, a dawt leh thla chiah ah cancer ka nih ka inhre dawn si a, chuvang chuan ka rilru dawih lutuk kha min lo ti huaisen hman. Hmana 13 atanga ka tawngtaina kha 14, 15, 16, 17, 18 ah a chhang lo char char a, 19 ah a hun a tih takah a rawn chhang ta a, kan tawngtaina chu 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 perfect timing a lo ni. A hun dik tak kha a lo ni zel mai a lo ni. Chuvang chuan kan tawngtaina tunah hian kan duh anga lo thleng nghal rih lo a nih pawhin Pathian hian a theihnghilh tihna a ni lo, a awm lo tihna a ni lo. Immanuela hi i hnenah a awm reng a, a hun a tih takah a chhang dawn che a ni. A tawp berah thihna i hmachhawn hunah, rorelna i hmachhawn hunah Immanuela hi i kiangah la awm zel ang a, Kan hming hnaisai lo pa hma Isuan Immanuelan a ṭan ang a, van Jerusalem tharah khian awmna min siamsak dawn a ni. Pathian hna thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.